Khawvela thil thleng zen zen lo. A pasal rawng taka thattu leh amah pawh nat taka sawisatu chu fa a la tih thu kan sawi dawn a. He thu hi Pastor Mark Finlay-a'n interview a neihna a sawi a ni ti hian a sawi a. Rwanda crusade ka neih laiin Min buaipuitu Pastor chuan nikhat chu tual chhung buaina vanga pasal an thah sak nu pakhat min tlawhpui a. An in kan han thleng chu an bangah hian a pasal thlalak chu an lo tar a. A pasal chu Pastor a ni. Thlalak te kan han enkual hnuah chuan kan han thu a. Chu nu Adeli hnenah chuan, I pasal thih dan chanchin chiang zawkin min hrilh thei em? Hriat chakin kan lo kal a ni ka han ti chu Adeli mit atang chuan mittui a lo hnam kiang kiang a, aw khur beuh beuh chung chuan ti hian a sawi tan ta a ni. Nikhat chu kan hnam ni thah chimit vek tumtute chu ralthuam kengin kan khuah an lo lut a. Khawtlang hruaitute leh kohhran hruaitute chu thah hmasak an tum tih kan hriat avangin kan pa pawh pastor in nge kohhran hruaitu a nih avang chuan chu thawm chu kan hriat ve leh kan pa chu biak inah chuan a tlan lut a, Roman Catholic biak inah. Biakin emah chuan an zah venga mi rawn um zui em lovang tih beiseiin a tlan lut a ni. Mahse chu chuan hriat ve leh chung misual ho chuan Biak inah chuan an han luh chilh a, chutia kan pa chu biak inah an luh chilh a ni tih ka hriat ve leh kei pawh chu ka han tlang chho nghal a. Ka mit hmuh ngeiah chuan kan pa chu an man a vawi tam tak an vuah a. Lunglam denga a tawpah kan pa chuan a thi dawn tak ngel ni tih a hriat chuan a thih hma lawkin chung amah sawisatu te chu Pathian hnenah ngaihdam dilin a tawngtai sak a. Chutia tawngtai mawlh mawlh lai chuan misualte chuan a hrawkah chemin an zai a, a hrawk chu an zai chah sak ta a, tichuan a boral ta a ni. Chumi han thlir chu a hrehawm duh hle mai. Chutia sawi pah chuan Adele chu a mittui lo hnam tiam tiam a. Tin, chumi hnuah chuan a sawi zel a, keipawh nat takin min sawi sa a. Ka chalah min vuah a, ka luah vawi tam tak min vuah a. Tin, leiah chuan mi khaw hre lovin ka lo tlu tawp a, thi tawh min ngaih avangin min kalsan ta a ni. Khami ni khan mi 40 vel an that a ni. A ni thum tukah chuan kan khuate chuan khami nia an thahte phum tumin an lo kal a. Chung mithio zingah chuan mi rawn hmu a, ka la thi loh avangin damdawi inah min dah a. Tichuan damdawi inah kum thum ka awm a tichuan zawi zawiin hei ka lo tha chho ve ta a ni, a ti Adeli chuan. Tin hetia ka lo dam chhuah hnuah hian ka rilru in sual nasa em em mai a, phu balak chak zek zekna ka nei a. Mahse ka ngaidam angem, phu ba ka la angem tih chu a insual a insual a tawp a tawpah chuan Kristian ka ni a, Krista hmingin ka ngaidam ang. An tan nu tha tak nih ka tum ang a, tina tu ni lovin tidamtu nih ka tum zawk ang ka ti ve thei ta a ni. Tichuan kan ram a lo zalen a, chutia lo zalen hnuah chuan khang mi tam tak thattu misual ho kha, kan hnam ho min thah chimit vek tumtu ho kha sorkarin an man a zelah an dah ta a. Kan in atang chuan zel chu hla vak lova chutia zelah An dah tih ka hriat ve leh chuan ka va kal thin a, chaw te ka va pe a, thawmhnaw ka neih ang ang te ka va pe thin a ni. Nikhat chu chutia eitur pe a zela ka va kal lai chuan tlangval pakhat hi ka bulah a lo kal a, ka ke bulah bawk khawpin chimai min buk a, a del khawngaih takin min ngaidam thei angem a rawn ti a, kan en nak lai chuan a ni ka pasal rawng taka thattu leh kei ngei pawh mi thah tumtu mi vawtu ngei kha a ni tih ka hre nghal a. Chumi ka hriat vel chuan ka kun nghal tlawk tlawk a, ka tawngtai a, engtinge ka chhan ang? Ka ngaidam ang tih lo intiam tawh mai la, a hmel ngei kan hmuh chuan ka mihring mihrinna a rawn chhuak a, ngaihdam chu harsa ka ti khawp mai. Ka pasal ka duh ngawih ngawih, sualna reng nei lo, pastor thattu leh kei ngei pawh dim miah lo a min sawisak ka chala min vawtu ngei kha a ni si a. Mihring hrinna lamah chuan har ka ti khawp mai. Mahse tawpah chuan kei pawh misual ka nia Isua mi ngaihdam chawp ka nia vangin Isua hmingin ka ngaidam ang ka ti ta a. Tichuan tlangval chu ka kai tho ka kuah a, Tlangval, Isua hmingin ka ngaidam a che ka ti ta a ni. Chu veleh chu tlangval te chu a lawm ta em em mai a, ngaihdam ka ni ta a ti a. Bible zirna neih an phal leh phal loh zel hotute chu ka dil a, a ni an lo phal hlauh mai ka lawm khawp mai. Tichuan chawlh nitin Bible study ka neihpui ta a, thla thum vel Bible zirpuina ka neih hnuah chuan mi engmaw zat Isua ringin baptisma chan an duh ta a. Chu tlangval ngei chuan baptisma chan a duh thu min hrilh a, mahse ka chan hmain zel tang ho zawng zawng leh zel hotute zawng zawng hma i ngaihdam dil ka duh a ni, a ti a. Tichuan mi zawng zawng hmaah chuan Adel, kei misual, i pasal thattu leh nang ngei pawh nat taka sawisatu che hi min ngaidam thei ngem? an ti a. Kei pawh chuan mi tam tak hmaah chuan mittui tla zawih zawih in, Isua'n kei pawh min ngaihdam avangin Isua hmingin ka ngaidam a che tlangval ka ti ta a ni. Tichuan mipui chuan kut an beng dur dur a, a then chuan an mittui te an lo thlu mawlh mawlh bawk a. Tichuan, Ina awm i fapa hnenah pawh ngaihdam dil ka duh a ni, min kohsak rawh a ti avangin kan fapa pawh chu kan ko ta a. Kan fapa hmah pawh chuan bawk khawpin ngaihdam a dil a, kan fapa pawh chuan Isua hmingin a lo ngaidam ve ta a ni. Tichuan, chu tlangval chu baptisma a chan hnu chuan a nun zawng zawng a lo danglam ta a, a nungchang that tak em avang chuan sorkar chuan kum thum hnuah chuan jail atang chuan an chhuah tir ta a. Jail atanga chhuah hnuah chuan a nu leh pa u leh naute chu Keimahni mi leh Satan an lo thahsak ve vek avangin awmna tur reng reng a nei ta lova, homeless, belh tur pawh nei lo chuan a awm ta a. Tichuan, chu tlangvala chu kan inah ka hruai a, ka fapa atan ka la ta a. Tichuan, kan pa thattu leh kei ngei pawh nat taka min sawisatu ngei chu. Mihring lamah chuan har hle mahse Isua avangin ka fapa ang chiin enin ka fapa angin ka la ta a, hei kum engmaw zat chu tunah hian a awm ve tawh asin tih pah chuan Pastor, tlangval chu i hmu duh em? I hmuh duh chuan heta hi a awm asin a ti a. Tichuan tlangval room ah chuan min luhpui a, tichuan tlangval chu mittui tla teuh chung chuan kan chibai a, lawmthu te kan sawi a, ka tawngtai ta a, chu thu chuan min tihlim a, ka nun pumpui Min khawih danglam vek a ni tiin Pastor Mark Finglina chuan he thu hi a sawi a ni. Hei hi kan hriat theuh angin Sangha Zakua Sawmkua pali chho vel khan Rwanda rama Tutsi hnam leh Hutus hnam ho inkar buaina avanga mi nuai riat vel lai mai thla thum chhung leka an thih kha kan hriang a, kha buaina a pasal misualin an thahsak nu pakhat Adeline a chanchin a sawina A ni. Awle tunah khan tu emaw ngaihdam theih loh i nei em? I bial pa hlui emaw, i bial nu hlui emaw ngaihdam theih loh i nei em? I nu leh pa emaw, i u leh nau te emaw, i nupui pasal pawh an ni mai thei, i thian tha ber pawh an ni mai thei, i thenawm pa, i thenawm nu pawh an ni mai thei, i thawhpui tu emaw pawh an ni mai thei, i rawngbawlpui te ngei pawh an ni mai thei, chu chuan nat takin an siam tawh che em? Mi tu emaw Hlim taka chibai theih loh i nei em? Tinatu i nei thin em? A chang hi chuan tir aw unau te u, kan thian tha ber ber te min tinna fo mai he khawvelah chuan. Kan thawhpui kan rin em em ten min tinna fo mai, kan sangawi zawnpui te ngei ngei hian min tinna fo mai ni tir aw u. Kan hmangaih em em kan nupui kan pasal ten min tinna fo a. Kan u leh nau ten min ti na fo a, kan tih that leh kan duat em em ten min ti na fo thin a ni tih rawh u. Kan pasal kan nupui te ngei pawn min ti na fo mai. Chutiang chuan ti na deuh tu che i nei ve em tunah khan. Eng pawh chu lo ni se Isuan nang pawh a ngaihdam ve chawp che i nih avang khan nangmah ti na deuh tu che an awm a nih pawn tunhin Isua hmingin i ngaidam thei em? Miten an hmelma ngawih ngawih an pasal rawng taka thah saktu leh anmahni ngei pawh nat taka sawisattu chu Isua hming avang chuan an ngaidam mai ni lovin an fapa tan an fapa ang chen an en a, an la thei a nih chuan Isua hmingin tu emaw tal i ngaidam ve dawn em le? Remna siamtu i ni ve dawn em? He ngaihdamna hi khawvel thil zawng zawng power a power chak ber a ni a. Chu power chu i kawl mek asin tunah khan. Chu chu mi thinlung taka i ngaihdamna kha a ni. Thinlung taka i ngaihdamna khan mite nunah thil tih theihna in a par chhuak dawn a ni. Ngaidam hmasatu ni leh remna siam hmasatu ni hi khawvel mihring te ngaih chuan dawihzep nihna emaw kan ti thin a, mahse mi huaisen nihna a ni zawk daih asin. Tlawmna a ni lo a, hnehtu nihna a ni zawk. Kan Pathian thu chuan remna siamtute chu an eng a thawl e, Pathian fa vawiin la awm dawn si, a ti. Chuvangin ngaithlatu duh tak, he thu atang hian ngaihdam na hi i sem chhuak ve dawn em? I ngaihdam mamawh ngawih ngawih i hriat te hnenah ka ngaidam che sin Isua vangin i ti ve dawn em? Inchhungkhur ei chenpui i nupui pasal ngei te, i fate ngei pawh an ni maithei. He ngaihdamna hi inchhungkhurah tan hmasak tur a ni. Tichuan, Kohhranah, khawtlangah, rampumah, khawvelah he ngaihdamna chanchin tha hi a ni Isua Krista'n a rawn thihpui a, a rawn kalpui chu ni. Chuvan Isua Krista pawhin in thinlung taka mite in ngaihdam loh chuan in Pa vana mi pawhin a ngaidam ve lo ang che u. Chuvang chuan in ngaidam tawn theuh ro a tih hi thuchah pawimawh tak a ni a, hei hi dik lo taka min tinatute an awm ve thin. Min ti mualpho tum rangtu leh min sawi chhe rangtu te pawh vawi tam tak ka tawng thin a. Mihring tak chuan ngaihdam a har thin nang pawh i ni ang tiraw? Mahse vawinia kan ngaihdamna tur chhan hi an fel em vang te ni lovin, ngaihdam an rawn dil vang te ni lovin, an pian thar tak vang mai pawh ni lovin, eng dinhmunah pawh ding se Isua'n min ngaihdam avangin kei pawn ka ngaidam ve tur a ni tih hi a ni. Vawinia he ngaihdamna thu hi chhungkaw tin leh ngaithla tu tin ten i practice ang u, i nunpui ang u tichuan nitin kan lo hlim tial tial ang a, he ngaihdamna a takin nunpui ila thil ti thei turin i hmang chhuak ang u. Lalpan ngaithla tute kan zah tan mal min sawm vek rawh se.